Welcome to PC Shah's channel. Ton siat lor khom ziak tu MJ dar ngon in chiat khum narap thak kum sang ni pani kum khan ka u nau nu ka chang chi a hian motor accident in min boral san lau maya a boral kum hi a pasal nei kumani nge nge a thlangami naw pai nge nge ni a pasal hi kan khomi dil school a zirti tu naron thokani a darlon khomi le sa ni ome keini chung chan chin tlem hi hanjep tel zavila kapa hi forest department thokani a VC member ani boka thingtlanga chuan a khosak nuam pol tak kan ni ve ome kanau pasal mare mapo hian kan khuwa naron tho tir chuan ninon bel chota kan ina cholkar ni chuang ma khosang nge nge a chu tiang vela tanga kanau nen po lo in mel du an ni nge yang kan khuwa zirti tunha tho kum ni na chia kanau nen anin neya biakin honan klin to miu lo wangin ko ran hola anin kut sui ta a anin nei hun hi october thalai hol vel ani a anin nei cholkar ni vel chu an pa te kholaman khosaren rona chumi hnulama kan khuwa ron pheile in mare ma in lua chuan anin vom sang ve a ming chaw in sang changan ni anina chuan zan an ria kan ni chau maya keila in chung khurlama kanu ka puiman tak tak si lo chu tianga kanau ten non om deuh chot po chu kalom ril ruviau zo kani kanin pia deuh hlek dor kon kan ti maya chuan thingpui dor ka siam ve a mi pahni ka chhor ve nge nge a in lama chuan tangkai na kanei tamte chiam lo zingkara tanga tlai thim hnu thlengin dora kan boi ve em ringot mai ani Christmas vok ve ta chuan kanau te nu pa po kanin laman om chot maya kum thare ro mare mate kholama manan tum thung December ni somni pariata chuan kan khuwa chua sanin darlon lampan chuan an chuak ka kanin thla fel nu chuan keipo dorlam sing sa fel turing ka chuak zui ve nga la cholkar khat chuang ma ka khar hnu hong le ka ni a sazu lo chen na samaya bungbel ni se atla dar nei nuaya chuat la chu a balrang na saviau mai boka sazu ek muntina mu tura oma anjun rimpo atui lo kher mai tukver hong thoveng masate te in boruak thiang limaron lu ta ka chuan sajun le ek rim nam rum rum po ji om ta deve kanileng na turani ti hreran chungin man mol tuk lo chuan ka chetran ta a bungbel ba ka eile in siam na le chhop na man ruang chi hrim hrim chu fai taking ka sila chu tiang zelin chuar le thukvel te po ka ti fai zel boka chundar som panirik meu chuan ka zo fel thua ka chaw hnep hnop khop mai kamuta chuak e me maya ti ma ba ka tam to lo bok nen thuthleng sei chu do zom sau savin kongka chu chunglama ka kala kamuzui ta thlop maya mu mangram nge takram po ka chiang talo tuwe mo hian ka minga ming ko mol mol pa hian miron soi deuh nok noka chiang lo ruai hian ka meng siar siara silmun lama chuan min hung chon jong hian mei che pakhat hi lo ding reng maya tui her ho in plate vel chu silani nge yang a khoi rirak karaka kongkhar ka kalti ka hre chuak zoka kongkhar lam chu ka han mela alo la in khar thiap tho tin ka tho chuak lo hrim hrima ka mudan ngai chuan ka lamu rengani min hung chon zonga dinga ni mio wang chuan tunge ni ka hre mai theilova kanaute ka chhorten niang hanti donila dor ka hon thu ka hril lo hrim hrima an hriat ngot ka ring box si lo baka kanau chhorte pani hi mei chete lam ve ven ni a tunami ero nulian lam pangani ahnung lama tanga landan maya chuan kanau ma lo mi ang ka tibera keini u nau hi mei chia chuan a hleiting pol tak kan ni ve ome kei ai ma hian kanau chu la sang jok ma a pian pong moi jok kanau ma lo mi niang hanti donila tukina a pasal nen a pasal te kholama kum thar mang turin an chuak dai to a kei point ka thla liam ngei kha ni si a an lo le ti na ni thei mai angem tong chuak ho lo chuan ril ruin zo na ka in zot mol mol ringot maya
a pian mang le fu ke vela chuan kanau ma lo mi ngei ning ka nga ya kalkonga an thil tum chu thul le in anon let le nga dor ka ti fai don ti hria in miron pui torin a rong kala ni chu ka ring ta bera malom ti han au mai ka han tum chu ka tong chuak thei ta hau lo maya ka lei chu ka danga hian a betlat ni mai hian ka hria chu ta tho chhuat tum chuan ka han be le ta thunga chu po ka thei chuang lo ka ngonga chin hnuai lam chu a jeng ni mai hian ka hria a ka lu ka thleson theya chu zong chu ni mai trong chuak thei bok si lo che son thei bok si lo chuan a chevel chu ka mel tlok tlok ringot maya ani la chuan ka har to ti chu shelo ni che kang chu a thil ti lai chu ala ti pa mel mel renga plating khak ri rak rak thom le tuin her hori chu thom hriat tur om chun chu ni chu tianga minute som chung vela chevel ka mel reng lai chuan tui chu her to pin plate chuan sil mun chu khong ri ta bur maya plate chu ke dar chuai boka ka phuzok nge nge chuta zoi muang hian a ron in hera minun mel ta khui mai ni chu kanau ma lo mi ngei chu ni ma se a mai chu thisen hian a bual sen nuwa a chala tang chuan thisen tharla ma luang ngei ngei boka amit mingmul mai chu ni rap thla ka ti chu ameng bial kuwa amit chu war hian a war pup mai ani chuta muang chang chuan ka omna lama chuan aron pen phei ta chut chuta a khabe tang te chuan thisen a far thlakau kau boka kanau ma ni se a mel rap thlak taka wang chuan ka hlau e mem maya ma se hlau viu e ti lo chuan ka in lo ngam bok si lo au chua po ka tumna samaya ka ha thlon mai mai ani chuta ka mun na zona chuan ka nau ma lo mi churon thing thin nai se so ta hian thlesoi boi boi chung hian in mela rap thlak ti piala mana sa hian min chiat khum ta vak vak mai ni chu alei chu kut chuan a pot dok zok zoka sei takani sei tak chuata tok phahia lang lei thlak thazul chung chuan a then vak vaka a chal liam chu a kut pahnia khoin a mai vun chu hi tum ni miang ka ti mai a pot thot thota a biang veilam chu a hik sen ta huar maya chu tianga a biang ding lam pang hi le tuma a bei fat fat lai chuan kongka chu pon lama tang chuan anon chum ri ta bur bur maya chu vele tukver thlang lama chuan a zuang chuak ta dai ani tukver kong khar chu a su hong thuai maya keiro ka muddan ngai chia chuan ka lamu reng thung kong ka puilam chu ka mel trok troka kong khar chu anon chum ri le dot dota ka mingim nong ko lau boka ring fal deuh taka non chui rik burta ka chuan kei po ka har chuak ta zok maya thu thlenga tho chuan ka lo lamu a ka lo tlalek lek hi lo ni in ka dor chung chu ka mel kual wata engki ma pa ngai veka tukver thlang lamero alo in hong hiau thung lo na chuan min tuam ta hlup hlup maya ka khur ti ti ni maya ka tha thum zowa ka tha khur na sal tu ka wang chuan din po ka ding tha thei lo hiala ka thil mu le hriat zo zai te kha atak nge ni mumang fin fiana zong in sil mun lam chu ka va en thuaya engkim chu pa ngai vek boxi kanau ma lo mi khan plate avoke chuai chuai khang ka resi a plate ke theming ma mu tu reng om si lo ani chuan engkim kha mumang ti na im ni ang ka ngai to na chu buai nuai mai lo na la chuan chungri la min tham era nungzang thla le tukhum ni se a hit mur chum chum boka kong khar chum thom le min ko thom ka hrezui le zata ka phuzuk nge nge a kong khar chu va pan na in ka hong thuaya kan thenom tlangwal siam puya lo ni siam puya chuan makti mel taka minen he ho chung hian engi omzia khati khopa thom ka ron ne na satpon iron hong thei reng reng lo mai ichunga thil thalo thlengem ni min timang anglu tu ka lom aron tinwa nuwa ei po chuan ka lo muthil thu chuan ka chang maya chuta siam puya chuan thu tak mel fe hian kanau te nu pa chu khoru lian khodayan che sual thu te kanau pasal ma re ma chu a hmuna boral ngal thu le kanau ma lo mi ngei po adin hmuna that lo zia thu te damdo in laman pan pui mek thu te chu tlang tak chuan a soi tamol mola kanau te nu pa che sual thu chuan min thong ngei mai in sum po ka in sum man ei lo ka tap chuak ngal hom homa dor po chu khar ta lo chuan ka bek kala loka kanin lampan chuan ka tlan phei ta a kholaya po ka tap phei char char
in chunga chuan ka tap lut roi roya sitting room a chuan kanu le pan lo oma kanu lo tap roi roi boka kapa ero chanchina ngai ven ngei turani phone mangin mi tu emo bemol mola kanu nen chuan in koing kan tap dun tlok maya minute khat em poliam man lovang kapa phone mang tong mol lai chu top chota anuka ulti asiat theya zo na mit meng takian ka han mela kapa chuan mit tui tling piau chung chuan kanaw cha thlak chia thu soi tam maya kanu nen chuan kan van tap ring dun tak kanaw thi thu ka riat rual chuan lung cheviawe ti lo chuan lo namak tak chuan minon tuam hlupa ka dora thil thleng kam mang ni nge ya ka riat ataka thil thleng angmaya ka riat chian em si te chu ka ngai tu chuak ngal wai uaya kanaw mel rap thlak lutuk chu ka mitla ron lang chuain ka khur zui loka ka in thing khur loka vodka ti em boka ka ru chuk tua te chu ana vung mai hian ka ria mani in chunga po ka ngam lova badroom a takniel po keimeng ka kal ngam lo kanaw ruang chu kanin lama kan la a ruang po ka kil thei thlot lo a mel ka mu chia phei chuan ka thawa min man tlata upa in ruang ka na tha an tiangin kanaw ruang chu ka kan ta hiala thakhat chung tal top chu kan ina po ka riak ngam lova ka pate te in lama ka riak bo tangot maya a thi tanga kuma ve nuwa a thlan po ka thlo ngam chawani arap thlak taka minin siam chiat khum na mel kha ka mitthla hian alo lang le thina voin thleng po hian ka ngai tu chua chang chuan kala hlau thin kamumang ang chia ka hriat kanaw in non tlo hun lai vel kha accident an to hun lai vel chia ni a makkati dewero chu khati lai khan kanaw kha la boral der si lova in ka thlen nuwa boral chau kha ni si a thlarao ron chu tir nge ni nga ram huai kanaw melang ron in lan jok niang ti hi vo in ni thlenga ka in zo fo thina lani ti in kan tho pui parem tluang anu pui parte chuan a thil ton chung chang chu min hril aram huai nula emni kumsang ka zakwa somko pani kuma thil thleng kha ni a chung lai chuan keifo kumsom ni borvel chau kalani nge tlangwal thre chho tan tir mani ngai dan le du dan anga khosak du hun lai kei kani kanin ti ve hun lai kha ni a tuma han lo kan nei bik lova tlangwal pa ngai tak nia kan hriat te po han chang por ve ngam chin ngat kha kani kan u naw hi pali ni in apang ber kani a ka chung chi a hian mei chi oma chu kan mei chenei chunani no pan zo lai chuan school te po ka kai ve lopa ma se apoi mo na le tang kai na tak she phak hek lo le ziak le chiar ka thiam rualin sul ka ban san le nga la lo nei bak kha ma chop kan nei lo ti kan re chiang boka she om ti ngoi na po kan nei ran lo hemi kumpo hian kan u naw thum le ka pa ho chuan khuwa tanga darkar chan vekal zet rul rual ram kan ti chu lotan kan wata trin thum le chan ve mun zet kan wata lo wa lai tang reng chuan rama kan riak chota kan mala ka zawang reng boxi kan beingor viu maya kan lo wa na rul rual ram hi ram chang thang reng tak kumsom ni chuang leng to ni a pakhu matele pasang ai te ho nen kan in ri nge kum tlon deuh thorim taka kan thora chu kum to pa kan seng ta le bu le bal kan thar hnem khop maya bu phei hi chu phurjan hi chuang ma kan thlo chuaka arama chan that ba ka lo kan thlo hne a bu kung kan vur war bok nen kan khuwa bu nga ber pol kan ni hial mai hemi kum hian kan thokrim me ma ko chungai ma in ram lama hun kan mang tam zoka pathian nia po kan hongai lo kan cham tlang mia mai ani kan upa ber utlang moi hian thang kama tai ma a kuta hui phian boka sangal savoma tanga ram ar vashi thlengin a ok ol lova ram lama kan in khor chote ti lo chuan nuamero kan ti phian loyani bu kan thiar zo chuan kho chunga kan loi lut ve chawa Christmas a nai kwar to a boruak po wat sur to zan khat chu kapa nen kan thuin mulova kanin hau chiam maya engchung chang bera nge kanin hau tak chiam kha ka he chuak zo talo kapa thin ur chuan ka maya min beng tapeka lom mole
keila milung lian tak kalo ni ve bok nen puan thua siam sok sokin kanina tang chuan ka in pu chuak tanul nula ka pa si det alu kham hnuaia da that chu ka hum chuak boka kanui min au zui lom lom po chuan ka beng khon du lova voi khatte po ka hoilet lo ka pa kut thla ka voi khat torna ni a na thua zonga na ho lo ma se ka thinlung lam jok hi anangoi ngoi mai ani thian te ina hanin putlu ngot la chu ni thein ka hre chia box si lova mi tuitling pam chung chuan chu zan boruak vot angreng taka chuan fe kong lampan chuan ka in puliam ta na a karil ru nat pi lama karil ru lian boka engma reng hlau ka hrelo fe kong chu are thara rai khop mai muang lutuk lo chak lutuk lo chuan ka kal ngau ngawa engma ngai to ka nei san lo ka pa in chuak dai ro min ti chu ka benga ri non tlut maya kan thlama kho sak chu ka tumberani minute somni chuang ma tur chu tianga engthil dang ma ngai to lova ka kalmop mop lai chuan ka thinrim zual pui chu boruak vot chuan a met dai ta dewa bu fai tak ngial po ka king chuak lo ti te chu ka in hre chuaka ka in chir no viawani chu tianga ka thinrima han re chhotan ta mo tia chuan thom hriat tura pui lo tam kher maya ka thinrim ema wang khan ka lo hre chang lo mai zo ka lo ni o me ma se chung thom ka hriat te chu om ve reng tura ka ngaya zan thim lom turan nung sham the puyan tam don ti chu ka hriat sa ni a tluan deuh thoram lama in khwar kan ni boka engwa nge ni ti le engsa nge ni ti ka hriat lo sham thom ka hrengun e mani chu tianga ka omzel dan tur ngai to no chunga hmalam ka panzel lai chuan ka hnung lama hian ramsa le ran nung sham thom ni lo mihring nui ker thomang hi ka hreta phut maya ka nui thom hriat la chu mei chanui thom nge ani chu tianga thom ka hriat rual chuan ka pen lai chu ka ding zui chata si de chuan ka hnung lam chu ka han chun kwal thuaka ma se engthil ma ka mulo ka beng cheri mai niang tin malam pan chuan ka pen zui le ta a pen nga vel ba ka pen man kher om lo ve a ma ai chiang le ring jok ma chuan nui thom chu lo chuak le ta a ka beng cheri mai ni lo ti po aron nem nge chiang via wing ka ria chu ta rang taka le hoi vutin ka si det bok chuan hnung lam chu ka han chun le ta a thil phejeu po mu tur om lo amak ka ti to khop mai a thom nai da na tang kha chuan ka hnung lo ka omang mai ni si a engthil mo tak chuan min chai boi tum ning ka hreta chak deuh tak chuan thlam nam pan chuan ka kal ta moka a chang phei chuan ka tlan dot boka chuti chung zong chuan ka hnung lam le ding le veilama chuan nui thom chu kala hrerenga a thom chu ring em hran lova ma se za em hian nui ker mai ani kan thlo lai ka lu tang chuan thom po chuan ming kian san ta a thlam chung ka lu chu ka tho huai mai bu seng lai le bu thiar chung po riak reng kan ni boka bu fai po kar khatla tur zet chu kan lo hnut chi a thlam bang rela chuan tel tlema zong le purun sen pum thum ve le lo oma chi le sahang ai eng le soda pola om vek konvar tui ka han en le a no pangdam doi bur sei chi chan ve vel chu lo oma batia chuan lo om sa boka bati chu ka chikai ma sapota bati enga chuan mutbu ka kai phara ti tur dang om chuang hek lo mutbu ka pha fel nu chuan ka muzui ta than maya kanu mang an tur zia le ka paril lunat tur zia po ka hrengreng ma se ka ti taw laklo to tlata bu fai om mang ang ten min dai chung chu thlam lama kho sakri chu ka tumani ka mut fel nu chuan bati po ka chem hlum zui ta a kho chung lamain boruak ka lum jok lava ka puan ke na bei tham te lul nen ka van nei viau mai kamu hil tan don suar tia chuan thlam thlang lama tang hian mei che pani in be thom hi ka hreta tlat maya in beng ka ngal thoin thom chu ka han ngai changa an thu soi po chu chiang takin ka hre theya thlam thlang loka chuan an om ni mai hian ka hria pakhat jok chuan ka han chowanga a thlam ki ka han soi chiam te ang lung thrilin ka vom bokanga nang heta lo omla lo nui khek or la du le lo tap vel la a han ti a pakhat ve thung chuan tong zoi ro amuthil coloring ho lo kan thu soi zong hi a hrevek nge yang
kan thu soi ngai tharu ni vai zongina chak lo na sang chu ati lak laka chu thu ka hriat rual chuan ka mu hil der vata ka hnar der ta vela an thu soi chiang taka ka hriat mio wang chuan mihring pa ngai ni lo ti chu chiang takin ka hre theia ka hlau thong ta kher maya kan in atang ka chuak te chu ka in chir ngal rum to chu ta mei che pakhat jok chuan chu amu hil to ni chu an hnar thom po ka hre thei khonge athlam khi ka han soi hrep te ang atile tamaya thu soi zo rual do tho chuan kan thlam kai ten chu arap ritun om ti hriat tak hian aron ri ta thata thlam chu in soi zui ta luo maya a in soi na sat nu phei chuan a ri thota ka au chuak ngam der si lo kamanga angru kher mai kan thlam chu tluang ti ka lau bera atlu ni chuan thlam bang le banvel te chuan min del ngei don sia mangkhong hnuaya kamuni ber chu chutia kan thlam in soi hlo nu lok chuan thlam thlang lama tang chuan mi chenui or thom lo chuak zui zata patling phun bulbul thom le no pang trap thom chiu wong thom te po aron chuak boka to chuak ngam bok si lo thom chuak ngam bok si lo chuan ka in lukhu pa ka puan hnuaya chuan ka mumeng kar maya tok fang ka thla man soi nuwa le thom chi sang arap thlak tak an chuan nu chuan thok le khata an re ta thiap maya boruak chu are hian are duk maya ni du tok zain rel to do na nga in thok te ka han la te a ma se ka thlam chak lama chuan tong thom ka hrezui le ta zat maya mi che pakhat jok chuan a thlam chunga khon zulu chilila soi sha rep te ang a thin le lungkhu ka ei cha ke mai aron ti a pakhat jok po chuan wawa thingkung sang tak lera khuan a ruang kang khayanga thlina chem phone hlo don nia alo ti ve boka an nui dun vei kara an thu soi ka hriat chuan min thongin ka multhi ti ding thaso khop mai ka ta te chu chuak rum maya du lo se te mai la lo na wang chuan ka taksa chu a in thing khur lak mai ani ka khurna sa ni chuan thom ka chuang ei don si a ka tang na sal tuk chu kana vek thein ka hria kei ka ni in ti ve tok tak tu ma han hu phur em nei lo ka in ti ve thin kha ni a mei che pani ma dol zoring ka zor chu ni der mai si engang mel pungen ni nga engang pian phung nei nge an ni la ka mu thei der mai si lo thom po chuangam lo thok po tho thangam lo chuan ka mu kom chala ka wa han tlom chiang te lul em ka thlam chun kal hual ni miang thom ri sun chuan min vel thuak ka sapui thom te po ang lek mai chu tan on zai tara drata an hla sak chu mak takani mizo tong po ni lo a thluk la chu moi lo em maya a cham hian an chamani berang chu ka te khin thiam dan ber chuan biakina la chang hril hin ang ber o me kalpain an cham ti hriat tak hian an thom na po a in son kwal charani chuta vaumong lama tang chuan thlipui thok ang mai hian thoma lo oma thlipui tle hunani box si lo ari khian ari hum maya a thoma rap thlak e ma wang chuan nungdama ka chua le reng ka ring to lo chu tiang reng a thlipui thom na sa chuan kan thlam po a thoi dar ne viu nge yang le pon lama la tong thom hriat tur om renga tu bo le do lungkara om mang mai ka ni a chuak po ni la ka thi don tho ti ka hri chianga eng po lo thleng sela ka ni mayang ti in rilru ka siam fela ka chunga thil lo thleng tur chu ka lo ngak ta topa chu ta tong thom bok chu ka hrele ta a pakhat jok chuan tiro adoi je pe mai hi kal san mai te ang naktu zanariak le ni chuan kan ti hlum to don nia ati a pakhat jok la chuan zanina ti hlum lo jok ang naktu zan ha kher kha tu lo alo ti ve boka ka chungchang thuwa chuan anin hial na thom chu ngai nom ti lo zet chuan ka lo ngai thlak kara anin hial reina noki poring ngei maya ato pa chuan kian san phot mayang ti tu thu jok chu an lata a ka tho huai mai damaka chua reng ka in be sei ngam to lo kha ni a be sei na chete chu ka nei le ta ma se thlipui thom la ri hum chuan omero ti nuam chuang hau lo chu ta min kal san don chuan pakhat jok min ti hlum lo du tu jok chuan
khonge kan kalsan don chuan a top na na thlami kan soi le te ang aron ti le a kan thlam kai ten chu aron rap ri that thata thlam chu soi le ta chiam maya thlam kong khar te chu thlon thalokin thlola ya chuan a the thlata long longa ngam le ngam lo chuan ka lo mel trok troka mihring ruang a mang tak lim thladum lian pui chu ka hmu chun chu ni mai ka thlam kong khara the thlak nu chuan awaw mong lampan chuan an nui dun thlaker kera an thom po hlatel tela makdeu mai chu tiang an thoma re rual chuan thlipui tle hum thom po kha a re zui ta maka temen soyang mai hian boruak chu re duka angoi thuap mai ani muthil ngam na chi ni to mol hek lo le thom chu kalangai chang reng thowa thopo ka tho chuak ngam chuang lo khowar hnuwa ka tho chuak ngam chau Vatriana chuan ka mutbu tel fel sok sokin arang kholam pan chuan ka ho zui nal nala voi khat te ma kan lowa chuan ka riak le ngai to lo cholkar hi chuang ma chu mang thalo hian min ti buaya cholkar khat chung chu ka bok sophi ni hot bok khatiang e me ma ka thil hlau kha vo in thleng hian kala tong le lova an thom kha riat chuna ni mai nangin mi pa hi ka mi pa theilo ni ber mai ka ute hawero chu anu lama pon riak zau zawa eng thil danglam man tong ve chuang ho lo kha ka thil to na tang khan ram huai hi nom ngei ti ka chiang le zualani ti in panun moe chuan ram huai nula te ne na nin ton dan chung chang chumin shil sa chan na tuna kan soi tur ve thung hi chu kapulian nol thil to na ni a kapulian nola hi kapi te u nau zinga upa berani a kumsang ni som khan chatuan ramin pansan to awang lai chuan ram wa le sapel hrat tak mai ani a sakei po pani lai kap ve nge a sangal sakhi le sajukti te phei chu chiar sen po ni kher om love aboral ma a athil ton rap thlak angreng tak min hril man hi kalom hle a karo em boka ama soyang hian da le tamai la kumsang ka zakwa somriat le pasari samhul pha thla chonulama thil thleng kha ni ta ome kumsomni le pathum lai ka ni ve to nangin ka hri seling kala chak thale maya kar khat chung hian tum ni tal kalaram chuak ngei thin rampil ril tak tak nuaya chun le zana wak thin ka ni boka thil ni phung pa ngai lo deuh le thomak sak deuh mu le hria ta pui po ka nga na ro a ma se chu tiang thil te chuan hlona min siam lem lova karam chu turpon kham zo me ulo kan khoram chin hi chu ka hrut nei ga dai dar ne vio maya tin thian ka nei ngai lem lova thian nei hi kong tam taka thatna chin om ma se a boi thlak na chin po om tho maya mani hian in thurwala olberti chang choin manin ka wak chuak mai thina kan nu ero hi chuan thian pakhat tal hroi tur hian min ti fo thina a chan po chin hriat ani lova ram hla tak taka zan riak ten kan thok chuak ang lopa zan ria tum lem lo san hu chui lak lo wanga ram hnuai han ria tak nok la ka nga che sual palpo thilom the ni thu min hril fowa kan nu thu soi chu dik lo ka ti reng lo ka wa chuana lama lo che sual palin lo boral pal taila ka chung te hian ka ruangan mukher om lo ve a chan po ni khat chung lek po hian mual tam tak ka hrut mana ka ruang jong chuak tur chuan an bei ve hle nga yang chu tiang thil chu hra chiang ber kan hial o me ma se kan nu thu soi chu ram wa ka chin chung jong chuan ka zom talem lo ani rama bua chhotel tela saka turni sen wang tuala chu ta chapa sarkar lama tangin nungcha le ramsa te hum halna danan siam thar ve zela sarkar lai pui dan jam thar chu keini ram wachal te tan chuan mangchia hi ni hote ma se ko sanga duty vek seng hek lo sapeling kan ram chuak reng thowa report om mio lo chuan thu nei tulam tan po ron hriat ngai na om bik lo tin sarkar thu pek ang ni kher lovin ram sa in thla pun hun lai hi chuan tu ma nor lui kan ngai lova silai kan tung thave mai zela he chin dan hi chu kapu tanga ka ro chun to ni pamalti taka thlo ma kala zaw vak ngai lova uluk taka ka thlo fai tok ka wat mai thina kalo pomalin lo ang ain bule balero kan chung ko hop khop zong ka thlo chuak kum tin thin bu seng ka zo to a
kala thir chuak lo thunga mu seng ka zo rual chuan ka zen nei te pho tang et otin ramwak tur chuan ka in pe le at to kan khoram chunga sanwang ve ta deuh bok nen hanwa chu mai na tur ro ka van ru phian maya mu seng la ya karipa thu sei chu bo zuin kan kho thenom teram chung lama wa chu chu ka tumril ruta a ani rang khu ma pui khan kan kho thenom teram chunga san la tam thu kha mu seng lai khan chil thla du chungin min hril kha ni a khoi tanga hriat nge ti ero ko lo zot lem lo chu tiang chu ni ma sela han bo zui ve reng chu thain ka hria a ninga ni zinga chuan zan khat riak bu fai nen kan kho thenom rama wak tur chuan ka thok chuak ta a kan lo nei na ra le lam zong chu kho thenom ram wal chin chu ni maya kalo monga chuan luite pakhata luanga chu kan in ri na ni darka khat don ka kalwang nu chuan kalo po ka thleng ta hlol maya kalo nei na hi ala thamang renga le lang phei chuan na ka thok man meu lo chu tiang ani wang chuan na tau tre lai phei chuan ka ria chil chot mai thin ka thlama chuan ka bu fai ken te chu da in reilo te ka han chol khomuang ve a ti chuan kho thenom teram lampan chuan ka thok chuak tran ta a luikam hnai lam chu ka hrut ve fo to wangin engsa ma mu ka in be sei lo mual dung zui chuan ka chho char chara mual pong chu lon liamin a le lam muala chuan ka chuk thlale a ral ha deuh taka kho thenom te thlo ma then khat po ka mu theya chulam chu pan dingin mual dung chu ka zo thlale tangat ngata ramchin ka bel miu lo wang chuan nu ma ka nu chia zel boka rei fe ka kal le ngat nu chuan kong tum te takte che pa kong tum tiat lek khi ka mu fu ta lau maya chu mi kong tum chu zo zelin thlo ma chu ka po ta hlol maya ni ka thlo ma po ber kher chu anei tu ten an thlo ne lo ti hriat tak hian a hnim ber bur maya bu pon seng lo ni nge yang bu vui mu tur pola om nual mai thlo lai kong chu larin hriat theya thlo lai kong zo chuan ka kal zela thlam ong rop to lam hi ka po le hlola thlam chunga chuan lu po ka lut ngam lo ani ber abang le chuat te chu a ong heu ho maya a ban lang het lo em mai si an soi hlek poina nging luai mai ani a thlam nei tu chu pangai sam ve tak emo pathem thiam lo ve tak ani ang ti in kanui ru mai nam thla ke ro chu siam ve thlapa thlam chuan kong khar po nei san lo thlam chunga chuan bungbel tle ma zong lo om rama mut buhlui ni ngei tur chu chuat laia lo in tiang khoma leishikina bomna sa to hle maya engwanga chu tianga aram ria mut bu le bungbel vel chu hon lo nge ni ang ti chu ka ngai tu azui rau rawa tin nu mathara om lo dana po an tlo po ngai lo ti po hriat thei thlolai chu ni me ma wang chuan atira chuan be seina ka nei chaw rau khop maya ma se thlolai ka han fan kwal thuak chuan sangal nu mathar lam tak mu tur lo tam kher maya an lo chuana khan hriat chuang ei tum chuan nu ma chu ka han thli thlai nga la wawmong lama tang lo chuak an ni ti po ka hrengal thuaya wawmong lama chuan chuk thla in chan khan rem deuh le thangte do na turem chang kamel pa tle ma sir deuh hleka thlanwong kung lian ve ang reng tak ding chu ka han bel chianga akak puya thangte do chu arem chang don hle hian ka hria a lon chilin thangte chu ka do ta a thangte ka do zo meu chuan khuwa po atlai lam rui to a zunbur tur te neng ka in chhop sa diama ting toy pum nga vel zet ka do khoma ni a engtia rei nge chana ngai don ka hriat miu lo wangin nuam theiang bering ka siam ani thangte ka do zo chuan thlam lama bok chuan ka chhole ta a thlam chunga chuan phim khur tak hian ka han lu ta thlam chuataram ria mut bunda chu thut chana man tumin ka han kai phara pon kop lian deuh ber chu ka iptea no lut molin wawmong lampan chuan ka chuk zui le ta a ka thangte do chuan ka pon kop lak chu ka pha thut po nuam ta zai mai ka thangte do na thlanwong kak pui hi fit som le pani vel zeta sang ani ome khuwa poron thim zui ani maya sanu tharla me ma mihring su nu tharla mu turom bok si lo chu wang chuan lo cham ka in ring lo bur sarwal nu le ngal rual nu mu tur oma a eng zok po lo chuak se ka kap ngei tur hi ni top mai ani
ti chuan ngoi rengin thom ngai thlain ka thumeng kara khua po thim chiang viau to boruak la chu a vot deuh var le nga la ka kut khong lu tuk tur ven nan ka noi lum hau hau reng maya dar sari vel ni to hi lang tia chuan ka omna thlang lama chuan thomaron chuak tan ta an thoma tang chuan ngal rual thom ni nge ing ka hria a ka phuril ru hle a ka silai chu ka hum het ngal sau sawa an thom ron rik tan na tanga chu chuan thlolai non lu thar don lo ti ka hre thei ma se ka be se yang le karin ang chuan thila thleng ta hau lova vào chung lam vào su la chuan thoman nei renga thlolai a reng reng anon chuak du hau lo anin nor khek thom te an hok dot dot thom te chu ka hre thei veka vào su la chuan an tlan kual ni miang a changin vào ding lam an ri phei rok roka a changin veilama chu tiang reng reng chuan thlolai ron po chho chuang si lo chuan an oma amak ka tir viau to ni kari man hria ni te chu ka ring deuh rum ruma ma se ko omna thingkung la sanga ngarenga thli tho bok si lova meila ka zu der mai si lo angai na ka shelo tak zet ani ka tum nge ru saru ti chung zel chuan anon chua chho hun chu ka ngak mol ve ta top maya dar kar chan ve chuang ma tur chu tianga thoman nei char char nu chuan te men soyang mai hian boruak chu voile khataron re le duka are hian are tangoi ngoi maya cliffy maron tho her hera boruak chu ti vot zual kher mai chu ta thok le khata thlina tak hi ron thok thut maya ka thang te do na kung chu a in soi ta luai luaya kaloin von bet than lova ba ka inrin nam han om hek lo keu ora ka silai chu ka thlau ta dai maya keima ngei po chu ka tla thela chu tia thlina takaron tho nu chuan thil ui rim che me mai hi ka omna vela chuan ron nam huk huk boka arim chiate ma wang chuan ka uak thot thot thei hialani arim chuan nar ko chunga lu chua luaka pot ngoi ngoi maya bekang tho fu lo rim treng ui lutuk nen hian ka te khin ber koi tanga ron nam chuak nge ti po hriat lo chuan aron nam huk huk mayani chuta ka silai zongin ka si de chuan hnoilam chu ka juk chuna chutia ka juk chun chu ka wa han phu chiang te lul lem ka tre chuak thot po kha a om ve viau chuan ka hria ka thlok chuak dai lo kha thilmak tak ani zok ome ka thang te do na thlan wong kung bul lama chuan patling cheria thang mai hian mit khap lek lo hian min lo chho mel kar mai ni chu alu chu kol mu ta asam tlem te sei sing seng hi to ve a amit khura thukin amit mulian hle loya thomno in bel lova saruak ngal ngat hian oma a cher dan emem te chu arap thlak tham hialani avun chuan atom chang chang ni mai hian ka hria anak ru te chu lang chiang emem maya a cher em wang chu ni mo alu te chu alok deuh bur maya ka silai la chu thingkung bula chuan alo in tung fel than bokani chu a mela chuan thinrim na ka mu theya a min meng po chuan min lom lo ti ka hre thei bok a mela hriamin a bianga ki wana a mai chu dang war papa ti sen reng reng a nei lova a mai changani lo a tak sapum mai chuan a dang war pup mai ani chu tianga kanin mel dun ran lai chuan ka omna sir lama tang chuan nutling thla ai thom hi alo chuak le phut maya ka phu chiang lutuk chuan ka si de chu ka thlau le ta nga la le thlen thlak rual rual chuan a in so thim ngal mak mai chu thla ai thom la chuan waw hru zel zo in lo dung le wang chu hrut vela arap thlak ti bak soi le chuan ngai na ka hrelo ka pum chuan ka za chuak veka ka khabe poin khong deuh dot dot hialani chuta thlamom na lama tang chuan ka hminga mirong ko ni om tak hi ka hria a ka han ngai thlak chian deuh chuan kan nu o ngei ning ka hria ma se khoya chulai hmuna chuan kan nu chu ron kal don lo ti ka chiang e me mai boxi kom na hnoi lama mi la chuan min soi thlak a tum ni miang ka om na thingkung chu a in soi ta hlo hlo maya lo hlei thei po ni lo tlak lau tak chuan ka in von bet trai maya chuta karil ruwa tong trai ron lang lola thingkung a in von bet trai chung chuan ka tong trai ta a thinlung le ti tak zeting ka tong trai ni ka tong trai lai te chuan ka om na thingkung chu a in soi na sa zual e me ma abul te chu tuturang mai hian a ri tuar boka
tin thla ai thawm ka hriat pawh kha ana sa zual sot maya ma se ka bengkhon du lo luya pathian chu ka au mol maya chuta ka han amen chu thomom zong chu re duka thingkung pawh chu in soi to lo ka hlauna chu a kiang dua khau lova ma se ka thla ero muang huai ani chuta mong za chuai chung chuan thingkung atang chuan ka tol thlata a ma se engthil ma hmu turan lom to lo ka silai le si de chu charin thlamom na lampan chuan ka chhota a chulai mun chu arang thayang bera chua san ka du ni thlam han kalpel po chu ka hre rukher maya ril ruwa tong trai na nei reng pa chuan ka kal mia thlolai ka chua sana ram chung ka lu nu thleng chuan ti boi tu ka nei to lem lova ma se ka kal san tak thlam ram lama tang chuan patling nui huwa thome ro ka hre theya lo ngai na po om lo aring thakher em bokani chol khomuang ho loving ka kal chara ka thlam po chu ka po ta hlola ka thlama chuan nei te nunin khuwa ka ngak war ta a khowa rualin kan kholam pan chuan ka ho zui ta ni kamang an lai takin pathian au na chang ka hria a nungdama kala om chan ning ka hre thin kha thil thlenga wang khan an hulam zela po har sanna emem ka nei pha san lova kadam lo lova mangchia po ka nei zui hek lo ma se kho thenom teram chunga ero ka wak chuak to ngai lo shima tin zan sa chan po ka sim pha ti la ka soi sual kher om love ramwa ero ka sim pha chuang lova kha tiang thil chi shim kha ka tong zui le to lo bok anua ka hriat le danin sangal ka wa chana mun kha kho chak lam mi parol pakhat lo ni a nu sham thlo hun lai velin engwange ti po hriat lovin a thlam hnuaya tlangwal then khat ramwak ten an chara aruangan hu chua hian a taksa chu alo troi cheman to ni a thla hi sang na sa hle ni oma ramwa chal tak te poin an tlo servio lo ni ome kho then om lam thu ko chang ani a keinin nang kho chung thil thleng wa hriat pui ve si se hek lowi tikhaning ma shelovin alo nge ya chuan sangal ka wa chang ta kha ni a an soyang nge na thla zonga sang na sa ti po a fin fia tu te zinga ka tel ve pha ni bere thang liana ko chunga tulu malut atop kharnan kapi na no pan lai thil thleng min hril hi mangila tha ome he thil ten lai hian kapi hi tual chai rual vel chawala ni a chuti chung chuan thil ten dan kim chang tak chu chiang takin ala soi thei veka ama sa in nenge tulum ti chu han soi fi ama sa do ni la tulum kan ti chu mizovin ram hoi kan nei zinga pakhat ani a ashinga shana in lar chin ni ve lo ni nge yang tulum mu thu ziak mu tur om ngai lo mishing an thi chi a hian chu mi thi ko chunga chuan lutin chu mishing taksa chu an thunun ta thina arap thlak tak a che in mai vun hi tiang ring her koi kabe koi bal le ban thlon lutlon kan tiang chi te po hi tulum na tho vekani ti hrema sa taila a tha o me tuna chuan kapi tongkam angin soile tamaila kumbi chin chia thlap na chang kha kan hre ve lova kan pian kum te po chumiram nei kum zau pui the kum tiang reng mai chin chia kha ani nok maya chu tiang wang te po chu ni ma na e thil thlen kum tak khi ka ngai tu chuak thiam to mai lo upa te soi manga chuan wang pui ram ngo the dar kum kha ni a tual chai rual vel kan ni ve to nge kan thenom nai te a hian pa mei chung kuan kho sa ve a pa ber chu pachia khu mani in annu chu nu than leri ni a thang lena te u naw hi pathuman ni a an pang ber le mi pom chuna ni zoi oi tak ni in rol pui mi pa kom ngai meu lova ke ni mei cheno pang rual zinga atal ve roi thina anung changa tha e me ma midang poi soi zong in a kho sangai lova mei cheno pang rual zinga tala kan du dan ning kan ching phar kwal vel thin anu le pa tela ni tin lo la man thok chuak thina u te ho nen chuan in an lo ngak thina ni nu sham thlo lai ni a ni khat chu thang lian a chuan anu le pa fe tur chu ngen tlat maya a u ten an thlem ngel po chuan in a om du miau hek lo an hruai tange nge a
chu minit lai lo sulan lo ho tang chuan thang lian a mi zia chu adang ta hle maya zanria pokil pe lovin mutmu tu nga la ni lengin thlo la ya ta la a chaw dewan ngai maya ma se zan la ya chuan an ar chiar ar te chu khoitu nom ti hriat takian an ai tuara pachia khu ma chuan mei cher chika in ar chiar zuk en fianak chuan a fapa thang lian a chu ar chiara chuan lo thuin an arte sa chu tuiti mel tak hian lo kei tuam maya a mui vela te chuan artisan chu alo kai nei nuai mai ani pachia khu ma po a thil mu chuan a ti phuna sakher maya ma se mani fa te nge an hlau ngot tu om hek su thang lian a chu minga kovin a thil ti lai chu top san thuai turin han ti vin deuh thaka thang lian a chuan ar hong se tut chung chuan apa chu zoi muang hian a mel chowa akut artisan kai nuai chu phar chuakin ar se lai chu vuanin ar lu chu muama a kei bung ta mok mai ani then thi sung chung chuan a thial ta nuapa pachia khuma po a thil mu wang chuan a tre chuak that maya chuta a fapa thang liana mi panau pangte mai chuan a mai vun chu hi khum ta ton mai ani ome apa chuman tum ni om tak hian a kut phar kak tu chung chuan awa zuan ta a pachia khuma hlaulu tuk chu khek ruai chungin a tlan cherok korok maya in chunga boklu drop in anupuya ko tuara au thoma beng chen ema wang chuan thenom khoveng te po ron tho sapin anina chuan ron tlan lut hloma thilom jian ron zot naka pachia khuma berla chu biak mumal thei po ni lo thang liana ka fapa thang liana kha a maya hik a mai vuna hik thler doi mai tina rak chel chula a taksa chu in thing khur hlok bok rei fe nu puile thenom hoten an boi pui nu chuan a zia om thei chawa a thil mu chung chang chu a soi chuak ta a chu tiang thila soi zo rual chuan an pui nu than hliri chuan an mun na khum chu va en thuaya an fa pa thang lian an mut pui ngei mai chu alo om to ho lo ani chu ti chuan thang lian a jong chuan an boi zui ngal naka an tlai war hial nge a ma se thang lian a chu mu tu reng om lo khotlang punin cholkar khat je tan zon nuwa po mu tu reng om ta lo thang lian a bo tanga kar ni na vela chuan pachia khuma te nu pa chun lo an fe a thang lian a bo nu a an fe le ma sak ber na ni chuna chuan pakhu ma chu waw tui khur choi turin akala korawa thlen chuan mithu irim lo nam hum chu hre theya ramsa emo ran nung thin omani ringin tui khur bulvel chu han thli thlai vela an tui choina thlang lam deuh tlema ko chete lo om hnuaya chuan mihring ni om tak hi mu fu ta a nai chila han en chian nak chuan a fapa thang lian a ruang nge lo ni a taksa chu a troi chen he viau to maya arim po na to kher mai ti chuan chu mini la chuan thang lian a ruang chu khuwa ho pui ni in an kom thlang an phum ta ni upa beng hlai deuh te chuan khamini thang lianan anu le pa te fe azui ni khan tui choi tura kal kha tui khur thlang ko sang ve angreng taka khan tla sualin a thinga a taksa chu tulum in a lu chilanga tulum chun fapa anga in khuan roi honga khatiang thil kha thleng ta niang tinan soi khati hun laya tulum kan hlau zia kha khua thim dek to chuan pona zunjung point kan chuak ngam lo shima a thla sang ti thomero hriat tur om zui san lova ma se a makinarap thlak ema a unau te phei kha chu anina zan taman riak ngam lo hialani ti in kapi chuan an no pan laya an khua thil thleng mak tak chumin hrilani pasang lena thil ton a thupui kan vuang hian tuna kan soi tur hi ka pasang lena thil ton mak danglam takani a ama tongkam chuak ang nge in kan da le mai don ani kumsang ka zakwa songkwa pani kum kha kan chung ko tan chuan kum chia hriat reng tlak lo ani ta ome kumbul lama kanu in natlok na emem po nei lovimin kalsan thuta kanu bora la tanga thlatam po ve ma chuan kanu pui thi ngamin na le vak boka kan fatela ni se akha to kinanin na chok reng boka pa bertan chuan lu haidu map khop mai
kan ei zon na nei chun la thingtlang lo nei kha ni maya chu kan sum hu na nar ber po ni maya abak sum han lak lu na tur dang om chuang hek lo kan upui fanau te la anin na chok renga kan sum de chuang chun po damdoi mana kanin seng zo ni tho thang zela pathian khongai na zara kan ngei lo sham mani ber mai kapa hian nupui ka nei ma kum hian min boral san to a pian pui u nau hi pakhat chau ka neya kapa boral ma da in khwal khwa pasala nei dai to ani kapa min boral san nu chuan kanu nen chau kan khosa ve no a tlangwa leng tu ni to nu lama nupui ka han nei ve le nu no a kum zon zatin fa pa pani le fanu pakhat kan neya kan fa uber pon kum ngam hela mu phak ve chawani fa te chortla kan lani box si lo ele in turba ka sum tho chuangai bok in lam ngai tu ngai bok karil ru hi ha thei me ma karil ru ha na chu ka taksa po lang chuakin ka tar sot hian ka hreng nge na tawa 100 chowa na tho in du tho na si kho chung om reng thei ni hek lo le mani in kariak all lova ril ru nuam le ha dam takaria thei po ni lo in lam ngai tu na box si chu tiang vel reng chuan hun le ni kan chiar chho ve beka kumchan ve kan an chuan kai meu chuan kan buar chuar lu tuk po tle mina zia om chho tan ta a chu ti ro le ro chuan a kha tok hian an la in na chok reng tho ril ru thlamuang le ha dam de vin rama po karia san lop thei ta a tho tan nia kariak lu thi in rin ni tlai lama ka ho chau zela pathian nia ko chunga ka om ve man trok hi ni ber taksa lo ha ve bok nen pathian ni po pathian ni angin manahar sa thin viau maya ko chunga om ve chuna ha dam kan lo du ve thin nen in khom po ka thla thlam viawa kan pui fanau te ero anin khom thap thin thung kan tinek neka thla po kan chiar liam ve zela po chiat ka thlo tan ma deuh hian ani thilmak danglam tak ka ton chho tak tan ni ni khat chu wausa fainan hun ka manga bu kung then khatamin ti to a sangal laka in ve na na ka ti ni a tin perngau po ka kampa zel bok chu tianga wausir ka sam fai lai chuan ka omna thlanglam atang hian mei che pakhat thi ron chuak lol maya ka be sei lo lu tu ka ni wangin ka meng pharna samai chu nu la chuan nui ver chung hian ka omna lam chu ron pan chho zela ka omna bullo ka chuan ron ding ta a in thuam dan chu a holam ang reng khop maya kora halova puan pakhat hi bi kan ti don nge a in tuam kan ti jok don a ngonga vet kwalina suya a taksa poimo lai zong chu a khu kim ve bia ya avuna ngo e me ma a mel po a thaviawani mai bial lam deuh ni in asama sei na la a nar po zum wana a pian po moi to khop mai mizovin ria chumbat kan tiang chi kha ni apuan baina khu chin bak atak salang thei po awa tha hai khop maya phei khokemo chapalemo engma buna nei lova manro engma king bok hek lo kudruak mai chuna ron lang hlol mai ani amel ka han in thuak po chuan kan khomi le sa ni lo ti ka hre thei ngal kan khuwa hi kholian tak te saitur kan ni lova in malding po zale somnga kan tling che chawani a ko chung mi te chu kanin hre chiang e me ma veng mor lama mi ten mi khwal po lo nei se reilova ko chung pui te chuan kan hrenghal vek zel heti lai hian kan khuwa mi khwal nei nom lo ti ka hre chianga tin kan khonula ni lo ti ka hre chiang hle bok ko then om nula kong bo vela ni ringin nula tungei ming khoi khuwa che ngei ni eng ti a heng lai dai ron chuang chuak lol che chuni mo tin ka han bia ani tapek chuan sanglian nang chuan min shekher lowang kei chuan ka hre chiang viau che sin ka local na chu helai hmuna tang hi chuan hla takani thangi tin min ko mai don nia nangma pui tur che in kanomna tang ka local wang lom ati nui sen tamaya ka bangbo ang reng khop mai e khai awama kom ve keila chuan ka hre hau si lo che a tin ka muom chela kala hredir mai si lo ka han ti ban deuh chara chunu bok chuan ni e min hrelovang kei chuan ka hre chiang lutuk che inu pui fanau te hming ba ka an hri se lo em chan po ka hrian ni a han ti le a chuta ma vek chuan khonge lo thu chol ro
ke man ka han chok teng che ti le ka chem ken chumin chu rual ta a ka ham hai luata han soile mai tur po ko shelo ka din na nga ya chun ka ding tlon ringa ka en tlok ringot mai ani maktak hi ni maktak a mel that le fu kenal anga en chi ni ho lo a chake me maya reilova kanom na lam vaw sir zong chu asam fai ta duak maya ha om poina lang lova a thlan po far ei lo ani chu ama bok chuan ma hruain vaw ding lam sira chuan kan her phei le a kalo chok tong che ka han ti po chuan ha dam tur chuan min ti mai zela ka thu soi beng khon lo zet chuan a sam zui le ta mia maya a thlen china piang chu a fai ko chho duak mai ani nula no le der dep om takalang si kha katluk lo chia wa le ni ti chu tu min shil shan ka ngai lova kani ni na tho tur chu tianga mit khap kar le ka tho zo tak mai wang chuan ka thil ton mek chu mumang rame mo tin ka in sik chin hialani vauding lam sir zong asam fai le nu po chuan a mela ha mel mu tur om lova a thlan po mu tur al om chuang lo asam fai zo vek nu chuan min nui vara tite i thlam lama i han thu chol te ang helai zong thut hun tur po rem lo em hi khatin hu nom thlir takin min thlir eng su nangma tan pui turin ka local ti thu ka hril to che kha a ti bora ka deuh ho chunga ama ka lo thlir vung chu ka in thiam lo ru khop mai o thian deuh kharin ani te take izara na ka nei tlem sot don ani hi tiro thlama chuan han chho te ang thingpui sen hang po ina cha kom lom mole pangai tak chuan ka han ti chuak ka thlam pan chuan kan in zui chhota a thlam kan lu rual chuan ama bok chu a che zui le ngal soka me anuna ka ket li thave tak chu a chuang kai zui ngala ka che ve man meu lo ani bere amonga zangin a che fel le me ma chu tiang reng a mei che chak le che fel bok si chu ka mu om po kala shelo thingpui po lum so thuaya thlam nam thlaka chuan thut mun remin a thu thluang duaya tlifim thote chuan a saman chem leng siawa a mel that na ringot po chu mu nom thlir thamani thingpui sen hang in pa chuan ti khochang kan soi du na a thingpui lum la chu ari matui e me mai le ngal ka thingpui feken kha chu aman tlom chi arim po tui lutuk shan lo kha ni a ma se kan thingpui in me ke ro rim tui e me ma a mui chem ni mai hian ka ria ti siam pa chuan kalo pialam mol dung le ruam vel te chumin ko mu pa in a local na lamani thu te min hrila a om na mun nom zia te pangpar chi sang a par vul chek chuk thu te ramsa ni se ngam pa takan om thu te soi zela zo na kalo zot le khau thin ti lawa chuan ngai nom ti em hian a thil soi chu ka ngai thlavung ringot mai ani anom na mun nom zia mol mai chu soinuama ti berani hial ome anin le lo that thei zia te an khuwa chu phaizol vek ni in tlang lian pui na din hual thu te an kholai li taka luite tui fim le thiang hlim me maya luan thu te chu eile ina tan ba ka in bual nan pon man berani thu te thleng chuan min hrila chu tiang mun chu om theyang ti chu manglama po kala mangchin ngai lo a soida na tangot chuan anom tur zia kalo hrewe thei tlatani chu tiang thu vela soikar laka chuan engtin nge ka ming mai ba ka kanu pui ming tele ka fane izat le an hri se lo dan thlengthenga hriat vek dan chu ka zot tange a minmel wanga a hmui liak khu hlepin sanglian hunrei taka tang to khan ka thli thlai ru fo che a nupui nei ma tang dai to khan ani in khuwa po voi tam ka local to lom ma se zanria ni thina chuwang chuan min shelo mai ani ang min ti a amit meng moi le bialnal takaminan mel kalmai chu kazam chelek lek thei hialani ti chuan zo na dang po zo talo chuan ani le thangi tikhan lom ha damla chome turvel ka judap kho mange minun pui tura mun hla taka tanga local ni boka lom thu soinan zanria ka kil pui tengche ni tam ka tho turla min tho zo sak vek mai sia izara ka hadam huai don ani hi ichunga kalom e mai ti in chome vai tur chuan ka chua san ta ani po chuan min hial san lo bokbon samtok beloi na fangra chen chuan ka mu ka khom zela
ka du to ka nga nu chuan thlam lama bok chuan ka le zui le ta a thlam chung ka lu chuan thangi chuan chaw lo chhum min diam to in chawhme lo chuang so bor bora eng chawhme nge siam ti le khoilai mi nge lo lak ti ka zo chuan nui var chung hian kadai kalna lama khulai dawa khon washit pakhat thanga lo in khai wa ka hmu a la in ka lo siam tangot mai ni ati sam e ta ke chuan akhaya mi thang ok lak ngot te chu ti chi lo viaw sin ma sei lo siam diam to mai sia apoi tui deuh don ti na ni mai te in ka chawhme vai khom te chu bai pol turin ka chan pol veka washi sa chum min nu chuan keima nge in ka bai ta boka ni tla felvel chi ti chuan zanria pok an pei fel der mai ti chuan zanria i po chu kan rol zui nga la washi sa me kan ni boka zanria pok a nem khop mai ka thiani po chuan ai nem ve viewing ka ria zanria i kham nu chuan khonge ka vain bual har tiang ti le kal chuar wal nga la tui khur omna lampo she om der si lo tia han au zui ka tum chu mu tu reng alo om to lo a chuar rual khan ka en zui mai kha ni si ka thil ton te shep chu mumang lam te po ang lek ani mi ti thai zong te kata na om nuam lawang zonga kho sak miu lo wang chuan kei po in hlo na ka nei shan lova chu tianga chu bo kar le ka po chuan ka khuwa har man lek hial dar kar chan ve nu om vela chuan samhu niang chung hian aron let le a thlam nam thla ka bok thut mun remin asam chu ti ro tum ti hriat tak hian a beng nela tui khur om na lam poi she om der si lo tin han au zui che ka tuma imong phe tak ngel po ka man der si lo kha iwam hu fu chu ni nge yang mo a thim ve ne ning tingai kal thei zo ka ti chuan sang lian helai ram chevel zong hi chu ni tin ka phang kualin ka shoot kim thin khopasin nang ai main ka chiang zo kang chu tin ai mithlon ang hial thim po ni se ka bel e me malom nui var chung hian ti le maya thudang han soile tur po ka wana ni ber mai karil ru chuan zo na nga kher maya ka thiani chu pi le pu ten an lo soi thin khuwa wang la si ni te chu ka ring da urum ruma a mel a piana fu ke eng kim mai du thu sam kim lutuk te a in bol zo sa bon tak ngel po keng si lova arim tui chem mai te chuan chu ngai dan chu min nei tirani kong le lama chuan la si te chu thon thu mai ngai na chin na lo om bok si atuama in belem lova rei takan ngoi dun wang nu chuan sang lian zanin chu i thlam ka trom mai che ngai don ani khonge munna phaila mutha dam ka du tangei mai aron ti chuaka ke po chuan chu tianga ka thla mai ria du te chuan ria kang miang mutbu ero ka chu ti te lu lo ania tin ka lo chhon ve thuaya pha tur pakhat le sin tur pakhat mi han the chu sakla to ke me mang alo ti ve le thuaya chu tiang te jong ti in ka mutbu chu aza ve muka thenin ka peta a engma soi boilem lo chu na pha tamiel miala ka mutsan phot mayang cheo ka chaw deu riau mai ti in mutarwal zui nga la kei po meng rei zui lovin mutna ka pha ve thuaya chumi zan chuan ka thlama ngei chuan mel hriat lo nula nen chuan kan riak dun ta ni amut phei jong kan mu dun hau lova ani thlam nam thla ka muwa keiro thlam chung lama ka mu thunga ka mu tui viaw ani nge yang ka than har mu chuan ni lo chuak war to a tap mei po lo in nun fel vek to in chawhme lo in chuang so bor bok ka thiani chu ka han mel kual nga la mu tu re nga lo om lo amun na ka han thlek vela alo in thlep fel vek to bok chu ta tho chuak tui in chawhme in chuang chu ka han ena washit sa bok hi lo ni zan lama khan kan me zo ti khan ka resia chu tianga lo in chuang le hluah mai chu amak ka ti khop mai ka thiani chuan mi thang o ka lo la le to em ni o tin ka ngai tu azui wanga chobel ka han ena chola chu lo in chum min diam to boka chawhme po chu a min ani zui mai nen ka suan thlata a chu ti lai chuan ka thlam lam ka tren chu aron ri thata ka thiani chu thlam chunga chuan aron lut le ta hlol mai ni chu akut chuan tu thlo hum tra ta menon mu rual chuan sang lian i lo tho chuak to ni mo i mu tui lu tuka ka kai tho du lo che ni kha i lo thlo tur po ka thlo zo diam to e bu le bal poi thar hnem khopang tuk thonei kham lama keipon ka ho san tong che
zuwa la kai bu te veng thong reng su eng thil mai nang khoi chiat sak lowang che ka the ni tak le bu seng do na nang ma pui tur cheng ka lo kal le ang a ti ta a ke chuan min wa han pui na sa te lu lem ve mole I chunga kalom tak zet zetani in khodai thleng tal karon thla don chenia ka han ti ve thuwa ya nui sen sen chung hian nilove mani hian ka chak zo kang ba ka kanom na chu hlai ma itan chuan thlatam tak thang ngai do na sin bu seng tlai vek mayang inu pui fanau te po an mangang lu tukange ati siama han hnial le chuan ngai na po ko shelo a thu soi chu ka pompui e me mani tuk chuan kan ei kham chuan ka thiani po chuan min kalsan chu tum ta a ka waw thleng chu ka zu thla ve nge a min kalsan don chuan sang lian thil poimo tak hril tur che ka nei ani inu pui fanau te hri se lo chan ber chu inin hun wang khi ni I ho vele inin hnuai in ban lian ber zon khai lai wakanga thuk po le ngai lo mai thei chuta chuan kolo beli munga achunga chuan samhlom tam taki munga chu la la haral vekang che chu tiangai ti ni ngat zongin in lo hri se le mem to don ani ka kalsan photang che ka thei ni le bu seng huna karon pui le don chenia atia ka mu lai reng chuan waw chunga lutin apil bo ta ni ka thiani kalbo nu chuan ka thlo lai chu ka fangkwal vela ka thiani chuan lo thlo fai ne kher maya a bel hen huna bu kung lain vur tha thlap hloma kan ha tho tur ber tho zoni tak sia chuan ka tan han ria ngot thu om hek to su chumini chuan kei po chu kuwa ka loi zui ve ta daya ka ho ma hian ka thianin washit loin ona thanga ti po chu tu kam reng nge hriat tumin ka zong kwal na sa hle a ka mu zo tamia lawani chu tianga ma taka ka ho thut mai chu kan nu po chuan makati viau maya kadam sammeu loimo thil ho omlam ka tonga ni ring dewa a chan min zo chuan keila chuan lo ka thlo zo vek to thu le waw ka sa fai vek to thu ka soiol sam e chi a oi lo ngam chi box si lo amit menga chuan zo na tam taka nei ti ka hria ma se thil thleng dik tak chu soi chuat tumna ka nei lem lo ngai lo lama te nga nula ka tompui vel mai maya nga yang ti ka hlawani atuk zinga chuan ma taka ka thowa ka thiani thumin hril ang nge chuan bong tu thlo nen in hnuai lama ka thok zui nga la kanin ban lian ber zon vel chu ka lai ta chiama ka nu pui lo tho chu ve chuan eng thil nge ka ti min zo rang kher mai eila chuan ro hlu ka zong tin ka lo chang sam eta ka fa te lo tho chuak po chuan minong kil bial traya fit thum bial vel chau lai ka ni boka ka lai chak angreng khop mai ka khup thleng vel ka lai tong ti chuan thil lai chuat chu ka nei ta lum manga siam bel kolo bel kan ti thinang chia chu ni a sir tlang chu ka chek fu kher bok nen a ke tharop maya a chung chu ka han en thuaya ka thiani soyang nge chuan samhlom hlir chu lo om tak tak ani chu eng tianga chu thil chu lo om nge ni tu da nge ni ang he thil le ka nu pui fanau te hri se lo chan hian enge inzom na nei a chan hreber tur ka thiani la khan a chan min hril tamang si lova keila in zo thek lo a chan dik tak chu ka hre chuak ngai don ta lo ti chuan samhlom chu ipa ka khunga aip chop chuan kot kaya ka haral ta vek maya chu samhlom le ka nu pui fanau ten inzom nan nei dan chu hre hau lo mai la ka thiani thu soi ro dikani ti mu theina lang chho nga la ain choka dam lo zut reng khan ni nangin chumi chin chu an hri selin harwang ta e me ma nu ber po bang bik lo a hri sel chho ta e me mai ani bu seng lai hian kan nu trapa ma hruai ka ria puya ka thiani khan bu seng huna ka man chuan karon pui leng che min ti kha ni a rilruina la hre reng bok nen ka be sei ruang reng viau maya ma se bu seng chung zong chuan a mel mu tur om talova ngai bel tur ting chuan thome ro hriat tur om zau thung zan lama hian ka thlam thlang lama nulanui har thom le tong mol thom te kan hre thina a chang phei chuan ka hming hian minong ko ni mai hian ka hre thin ka ria pui pa ma hruai chuan a hlau deuh hlek hian ka hria ke ro chuan ka thiani tur ria ka ngaya lo na ka nei ngai lova midang ria pui ka nei awangin minon po ngam lo ni ka ring ta bu seng hun changa ni lo
anulam zela po ka thiani chu mu tur om ta hau lova keini chung kwa po kan risel chhota zela kan fa te po andam lo ngai ta meu lo khati khopa risel lo si chu tianga thok le khatan an risel ta eme mai chu thenom khoveng te makti kan hlo hial reng ani khoi lo ram ka wa chuwa chang te hian ka thiani kha mu fu no li ka in ring thin khop maya mania karam chuwa chang phei chuan ka hoi kwal na sa thei khop mai ton fu le no li ka in be sei fo thina ma se vo in thleng hian ka mule ngai to lo shim shim khatianga min tran pui tura lo kalngot mai po kha mak to te lul nen ka ming mai ba ka kanu pui fanau te nen lama sha chiang e mi mai kha amak le zual le a kha nula kha pi le pu ten khwa wang la sian ti thinang hi ani karing ta hiala tum khat karam chuak chuan ka thiani rim ang tak thil rim tui e mem nam chem chem hi ka ria a minga kovin ka jong kwal chiam nge nge mishing ni thei chuan ka shemol lova ram huai ni po in ram huai fel tak le mel thatak chu ni nge yang le ka thian pa thla sang ni pasari kumathil thleng dai to kha ni a chuti lai chuan kei po tlangwal na khat ngat kalani mi te ton anga hlo om le rap thlak tia han soi chiam ture ro ni hau lo thunga thla kan tiang chi ero hi chu anom nge ni ti ka chian phai mem loi si ka thian pa ting ka soi mai do na ma se kanau pan lai thian ani ma zo ka kanau pan zual lai le kan rol thar chual him thleng kanin koma rui lo khwe chin chho tana tang chin kanin kom tamang lo kolaya hanin to fu chang ro chuan kanin beluam zel thung kan khuwa pol som pani thleng bak zirna om hek lo college kalin aizo lama in kalu ave a class chol huna la in lo ka du ve thin bok nen kan khuwa po ka ho khat khop mai kanu le pa te ne ne ro phone mangin chanchin kanin hril hre ton renga kan kho chung chanchin danglam le tharlam deu mithi kan nei angchi te le in nei tharan om te hi chuan minon hril ve thlap thlap thin July thalai hol vel ni taing ka ria in rin ni a zingkara tangin ruat la cher renga in lo na turbiak lok sa ka nei lo bok nen tuk thon ka I kham nu chuan kamulum ta tha na phone game sa khel pa niap pa chuti lai chuan ka pa phone call lo kala ka pa chuan na ka thole tholo te min zo pa chuan ro sur ve lo te min zot le luama a zo na min zo te chu chang zung in ka pa chuan kan kholama thil thleng chu minon hril ta chara ka thian pa miki lalram sanga bo thu le achung ten khotlang an puna wanga miki zong tura kho chung thalai om zong an tho chhu thu te minon hrila engtia bo nge ni ti ka han zo chuan a chan dik taka hriat bik lo thu le mi soidan manga chuan apa ne nanin hawa wanga thinrima tlan chuak ani thu te ron soi luam boka engeng mokan soidun le nual nu chuan kanin biak na po chu kan ti top ta a kapa thumin hril chuan ka ngai tuana la peng chiang khop mai mi kia mol chu ka ngai tua zuya kapa soi manga ama zan lama tlan bo to ni chuan ni khat pum hlum to pa bo to ti na ni do na ka ngai tu ru ve khop mai chu tianga kan khoram chung dap turan tho chua chan po engdang wang ni lovin anin atanga thinri ma tlan chuak chu anuina zuya aram lama tlana mu wanga ni ber miki ane na kanin kom hun lai te ka han chui kira rui lovin na nuna ti chiat ma a je zoi oile ril lu thae me mai mi poi soi lau takani vei thin nen rui lo khoi nuwa ero chung le khat thenom khoveng te tan nok sak na thok pe box si lo rui na tur du box si ruk tur zong reng ko sa kha ni a pol kwa kan zir lain skula chol san dai to a no pangte in zu le rui lo dang ngola veya rui thei chi shrim chu a khoi thei ve kani mai rui lo that lo zia thleng chuan ka ngai tu kai zela kaloin ngai tu mu hil dai nge a ka kong khar chum dot le ka minga min ko thom ka hriat chuan min kai hara tho chuakin ka khuma chuan ka thutum deuh bura ka kong khar chum thom le ka minga min ko thom bok chu ka hrele ta a pasiama ni ringin o ka lo hong don ti le tho chuak ka ruala pasiama ka ti chu kan thenom pa ni in nu parek chaw oman ni a pasiama jok hi delivery boy ni in anu puinu sang te chuan kanin pialam dewa ei chop dorang hak ve thina
chun lama hi chuan inan om ngai meu lo na thokin an chuak bo ve thin mit nuai chat chung chuan kongka chu ka han honga kongka ka hon rual chuan ka in kota mikia lo ding reng chu ka hmuta phut maya ka meng chiang kok hle mai ka phudeu zuk bok mikia chuan ruwa do ti hriat tak hian a samba ka a thomhno te chu hu veka vota ti hriat tak hian a hmuya duk deuh thler boka zum deuh dak hian min lo mel kara miki ibo ni lom ni enge omzia ka han ti he ho a katlan bo chu ni berang chu hei heta ka om dai hi tin lo chang thuaya a tong zong chuan a tho te chu a khu set bok lo lut phot te ti lein chunga hruai lu ka ruala ka toel chu man tirin a hak tur thuam no ka pe boka ngoi reng chuan a in thlak ve muala a sam hu nuang te chu a hru vei chata puan sin tur ka petel boka a in tuam ve hlun mai abula chuan thut mun rem ve in miki thilom zia han soi thuai te ni chin loka ka panen ka nin bia a i bo thu le khotlang in an zon tur thu che ron soi zo chia sin ka han tingal thora mikia chuan hmalam ding taka mel ngur chung hian nia ka tlan bowa motor rem chang ka hmu masak bera karon chuang topa iom na veng ka ria a karon zong chuak top che ni hi a han ti a o chu zoi na thop thale a nai chil viau lo pheila chuan ka hre tha thei kher om lo ve chuta mikia bok chuan Jeremy i chungte non phone che chuan i bulaka om thu hi soi hau chung che o zanin chau chu hetakari himin phal sakram ro naktu ka hole nge yang ti ka tiama che aron ti chuak le phong maya ni e anu le pa mang an tur zia te khotlang hroi tu te lu haidan tur te ka thalai pui te ha tur zia te ka ngai tu phei chuan ka thina ur angreng viau maya ka pa chu phone na mikia chu ka bula om thu hril mai kha karil ruk kha ni a chu tiang karil ruk mek la ya ngen ngol deuh taka min ngen tak sia le atuk lama hong hal tur thumin tiam tak sia chuan keipon ka thil tum chu ka thul le ta zo ka zan khat chau na zong ka in lua chuan ari ave mai karem ti ta ni aum dan vele ro chuan ko oma tinuam zan lova atong mo e me ma biak lo chuan tong tum na nei lo an biak po hian arul tok te hian min chang mai zela thu thlenga thu tom khara kundeu chalin amel ngai mel tlok ringot hanti ti pui viu ngai nom chuang hek lo khuma chuan ka mut san le ta a mut thil ro ka tum hau lo mikia chu ka venga ni ber mai ka mut thil lanin ka thomhno te lo ru chuak ang ti chu ka lau ve tho ma se ka mut zala tanga rei lo te a chuan mut chuak hian minon zem chia ya ka meng hlei thei der lova hanin thin har ngial ka tumpo chuan ka har thei bar lo chu ni ber ti chuan ka mu hi le tange a thom ri deuh bur chuan min kai har le ta ka har chuan thom chu pasia mate in lam tanga lo chuak ani ti ka hre theia rang takhian mikia chu ka han thli thlai nga la ma se a thut na ngai a chuan a om dan ngai rengin a lo la om ve thlat mai tin amu hil ni miang ka ti mai ami chu ching ka hre bok sana ka han ena tlai lam dar li rin hai thuak to a zanria khosak karel zui ta a chome siambel emem tur ka nei ran lova a thinga chuang lum vel mai ni dar nga vela chuan zanria po ka pe fel tamai renga ruwa po bang to a triau chu me ro la jing chuai thung choi ka siam zo nu chuan mikia chu han kai tho ka tuma a dara ka han khoi chia chu ka phude uzuk mai vur tlang khoi nen hian ka inte khin ber pangtilum na reng nei lo ni chu ka han soi tak dat chuan ron mengin ron mela a mel te chu adang deuh so phian ka shebok choi ka pe to thu ka hril chuan engma I chak lo thu chawin min changa ka chum ke vek thu le choi po ka siam ke vek thu ka soi po chuan min lo eisan mai ro ati du chawa chuti na chuti in ka nor lui du tabik lova cho po ka eisan ta a cho ka imol lai chuan mikia chuan Jeremy kanu le pa ba ka khotlang mi puiten he na ngai dam min dil sak ro aron ti chuak phong maya kei chuan o naktu kai honga nangma nge in ngai dam chui di lang chu eite chu ka ho thei kher nang ka lo ti san ve maya mikia po chuan nia keipon ka dilanga nangpon min dil sak veng chu a han ti le sha ma keipo chuan ka dil sak tur thu chu ka lo soi ve mai boka
adu soizo nu chuan angoi zui le maka ei po chuan biak tum na ka nei em big lo cho kai kham nu mun vel ka ti fai nu chuan ku valei tura chua lok ka tuma mikia chu in lo chua san ho lo tur hian ka han ti a min chang lem luwa alu ero bu vei ngata dorlama kal ngal mai lo chuan pasia matena chuan ka handa koi ma sa a pasia ma chuan rong lo bol me ka nu sang tei ero ala in khar lo ning e yang mu tur om lo anin chunga po lut lo chuan ka han belua ma miki ane na kanin biak velte po kha alo she ve ni ngei turani in leng ne niang mo nge mi khwal jok ti in min lo zot wara ke po chuan kan khuwa ka thian pa jan khat ria ka lo kalani thu le ka mi khwal thu vel chu ka soya ku valei ka ngai thu soinga kal san ta a nu sang tei la in hong ti ka hria ta wangin a dor om na lam chu ka pan zui nal na la step ka chuak chho chi ti chuan phone call ka dong ta a ka han en chuan ka pa phone call lo ni ka chang zui nga la zan ria ka ei to le to lo te min zo ta ka ei to thuin ka lo changa chu ta ka pa chuan mi kia ruangan mu to thu chu ron soi tamai ni chu an wau chunga in ok luman mu thu ron soi tamau mai ka thu hria ta wang chuan ka ding zui chota enge thilom zia tin ka zot ngal chul boka ka o po chu a khur ti ti top ka pa bok chuan an thlo malam thli thlai tura thok chuak I patlang re mate hovin tlai lam dar nga rik ma deuh khan an wau chunga thlan vong ku nga lo in khain mu chuak ani o me apoi tak tak ani aron ti vei luama ka pa thuron sei chu oi har sa ka tingang maya zep thenom ho lovin ka in luaron kal thu le tu na po ku vali tura ka chua san lok thu te chu ka soi ve ta bor bor maya ka ham haya ka lau thong ka boi vel noi mai ani ka tiril la chu a khuru der der le nga la multhi changani lo ka samte thleng chuan a tho so suawing ka hria ka taksa pum chu za chuak vek theini mole chuta ka pa chuan awama kom ve mam pui hei tu na po anin lampanin kan chuak me ka imu mangte ne ni hriat polani lo mo minon ti hu maya kamu mang mai ni lo thu ba ka thom no thlenga ka hak tir thu ka soi ve le a ka pa po chuan dot mu lu mai zong ka soyaring tabik lo ni ang e thian pa thlai na ron tlo ve che ning e yang ati ve ta a chu keipon karin dan ani kanin biak na po chu kan ti top zui ta a kuwa po le ta lo chuan ka le thlale thuaya ka in chunga lu chu ka ngam ta ho lo mai ka thin te chu phudup dupa ka mur le chuai boka pasia ma chu ka in chunga min lu pui tur chuan ka ngen tangota ka om dan chu makati ve le ti po ka hre thei ma se engma min zo than lo chuan min kal pui ve maya ka in chunga chuan tu mi hring ma mu turan lo om hau lo miki thut na chu ka en ngal thuaya ka thom no hak chu alo in thlep fel than maya ka pon sin tir po fel fai takin lo in thlep thathlap bokani chu toil te chu ka han khoi chin vela a taksa hu suk nan kha na mang kha ni si a ma se a hul vek thunga hu lai om lo shim pasia ma chuan ka chevel chu makti mel tak hian min lo en renga ka pon sin tur la in pasia ma chu pona ka chua puya kongka kal zui mok in anin lama chuan ka zui pheita a pasia ma chuan thil om zia hre thiam lo ti ka shareng ma se min zo chuang ho lo ani chu ti chuan pasia ma hne na chuan thil om zia engkim mai chu ka hril fai ta veka ka ina kari angam ri lo thu soin anina ria chu ka dil ngal boka pasia ma po chuan I thian ane na inin biak na thom vel kha keipon ka hreng e lom amak tak hle mai ina chua san ho lo ti po ka chiang in chua san chu ni se a thom ka hria emo ama po ka hmunge yang I thian pa thla chuan ron tlo che ni chia chu in thla hrung ma ta che I du thleng kan in ai riak don nia ti in min tong thlamuan ta a nu sang tei lo ho nu chuan an na ka riak ringot tur chu a hre thiam lo deuh ti ka hria a ma se pasia ma jok chuan engkim min soi fel sak veka kanom sam lo thuin chuan lam kan siam tangot mai ani chumi jan chuan pasia matana chuan karia ka atuk lama chuan ka pa te bia in ho ka du thu ka hrila kan kholama ka ho chhota dai ani miki a thlain ka in luamin tlo chung chang hi mundanga ka soi chuak ngai ho lova a hlo om zong le arap thlak zong chuan om ho lo nangin ka hlau em tho si
chiang takin a hmel hmai engkim ka hmu a kanin bia in thil kan soi du na anu le pa le khotlang mi puite hne na ngai dam min dil sakro ati te po kha a soilai kha na chan tu ro mang ka thiam hau lo kha ni a thi thu le arwangan hmu thu ka rian hnuwa ero hre chiang tak kani engwanga ke kher minon tlonge ni ti ero ka riat thiam phak ba ka ni thunga ka thomno ka hak tir po kha ka hazui du to lo chiang hle a ka pai dai nge a anulam zela ero engthil danglam ma ka tok zui to lem lo ni te in kan classmate Jeremy Lalrin sanga chuan athil ton chung chang chumin hrilani vai thang kamaram ria na a tuna kan soile tur hi kapate unau zinga no pangber kapate thil ton ni ve thung do na kapate mingi chandamani in he thila ton lai hian ama po hit langwal chuak lim lotani a keini pian ve ma da thil thleng ti na ni chu he thil ton chung chang hi soi chuak du zen lova a chan po a lo oim wang te po ni ma na a fa te po nulat langwal an ni to nu ama po kum upalamani to nu thleng po hian ka ngai tu chu chang hi chuan kala hlau thar fo thin ati hial reng ani ka paten thil ton rap thlak taka nei chung chang hi mi tong kama tang ka shefowa zo chuangei po ka tumru viawa ka zo tan tira tanga akum thumna min shil du chawa nga rei manero om ka ti viawani ka thujiak ngai thlachin tu te ka du sak em wang cheuin ka han chhop chu sak ve don chewa ama tong ka mange in handa chuak le tamai la woi le thlasang tiang reng hi ka ngai nat lo zong takani a ka doi zep na lam tak po ni renga ka tong fu palang ti mul hi ka hlau ber thina ni a chuti ruale ro chuan ka thil ti tur thul pha khopa doi zep le lutuk chu ka ni hau lo thung kan rol thar chu lim khan tun lai angin phone te lo om ve hek lo kho chunga chiat to kanom chuan an chung te ram ria ko tur khan mei cher nen gang kal wang mai thin kha ni a keima chaw kal tum te po ka nei nge a ahuna chuan ka in ti hoi sen chop ve thei viau maya ka lu luling ka nge me ma ka du lo chin to chu nor lui thei ka ni lo chu tiang bokin ka tiang ka ti chin to chu ruale thlipui thok chiam ma sela ti lo thlin ngei ka tum ru viau zel ka tong palang ti chu ka hlau ber thil ni ma se ka tong ve miau mai si a mi nan ton hriat an soi ngai thlak nen chuan in nang lo kher mai ami de dan dang zar mai ani mi then khatin an thil ton hlo om deuh soina na ka mul thi ding suawan ti te chu nep takani ke chu ding tur po om lo a tril 5 vek ni mai hian ka rezok tin lo luata wanga taksak khur le in khon na sat luata wanga ha mai khong bal om chun ka ni po ka ring hial ani chuti khop chuan ka hlawa ka thidang hial boka vo in thlenga ka ngai tu chu chang te ka soi chu chang te hian ka thawa laman fo zunia kumsang ka zakwa som sari pani kuma thil thleng kha ni a ani takero ka chiang ta ho lo phai bok ram nei kumani a pol tlak nu thil thleng ani nge tin he thil ka ton hun lai hian kumsom ni le panga vel chau kalani bok zan khat chu ka thian kom ngei ve deuh ber thuam loye chu kanin lama lo leng phein ti ti khochang kan soi du na thutmon ar khon hun om vela chuan alo len lu chan ber chu soi tanin vai thang kamaria puya miron so malo ni a kapa hian zu pol sa hi tuye ti e me ma asa du ber po ni hialang chu tiang thil vel chu a hre chiang tu ber ka ni boka thlo malama tho turom to chuang hek lo thian pathum loyan min som na po chu ka pompui rang kher maya thuam loye bok chuan kan kho thlo ma chu bei seitina atin lo thu le kho thenom te thlo malam tu maril ruk thu te chu soi pa boka keini khuwa hi chuan zupol tuam le vai thangkam hi kan uar khop maya then khat bu seng zo rual a che chuak anom zui nga zel bok nen kan kho thlo ma lama a bei sei vak lo po chu om viau mai kalna tur hual lok dewa nei le nei lo ka zo chuan a thlo ma let liam lam kho thenom te thlo ma lam chu a bei sei ril ruk thu te chu soi zuya thang po sa ka nei mai lo bok nen atuk lam hun chu in bua sai na hun tan mana atuk le lama tho chu mai chu kan rel thluta a chumi tuk chu vai thang po nan hun ka mang zo ani ber maya zan rei hun ma deuh thleng chu ka boi puya thang som nga tha zet chu ka po fel mana zan lama ni se kamut ma chuan kamut bu tur ba ka
ram riak bu fai tur te ka siam lok diama thuam loyan zan thum riak bu fai tal siam ro min ti wangin bu fai po ka siam am dewani atuk jing tuk thonei khama chuan vai thang ram riak tur chuan thuam loi nen chuan kan thok chuak ta a thuam loi chuan vai thang chu ke aina keng hnim dewa somnga chuang ma keng ka hria zan thum vel riak tura in ruam man kan ni nangin atul dana zira kar khat champo kan poiti lo ve ve a zan riak bu fai po kan keng am dun viau mai kapa hian zu polsa du em ka ti to kha vai thang kamin kan riak don ti hriat chuan a phur berbera tanga a si de thul khung atul top khok chawa lek chua phal chu min hol chua tir miala asadu ber ka hon sak don miawa kata na ui kom phal lo ani berang chu thuam loi thlam po chu kan thleng thuaya a thlama mi cho chum na tur le cho me siam na tur bel pakhat ve ve kan la a alo mual let liam lam ko thenom te thlo ma lam pan chuan kan thok chuak zui nga la kongjong chop kan ni boka kan ha dun kher maya mual pong chungil taka zo chovin mual dunga asir zong kanin hera awang tan zong dewa in her thlashet shetin ni som ni chuang ma tur chu tiang kan kal le nu chuan ko thenom te thlo ma po chu kan po ta hlol mai ani an lo nei na hi mual dung rem tak mai ani a ral haduk taka tanga thlir khan lo pathum vel in ri ni mai khan kan hria a tui hok luan kor hian a dai dang thlia hloma thlama sabera chuan kanin ngata bungbel vel chu lo om nual maya risaka kan lo inkeng kher chu kanin chir no viau mai reivak lo kan thu tha dam nu chuan thlolai fan pa in thangkam tur chuan kan chuak zui nga la an lo poma zawang reng boka kan thangken zong chu kan kam chuak dapa thlam hual chuan thang som bor vel chu ka kam boka kan thangken te kan kam zo vek nu chuan thlolai chaw me omang ang chu kan vai chowa ko sakrel na nala ma de ubok nen kan mu ha dam vel mai maya tlai lamdar thum pel vela chuan kho sakrel po kan tan ta a chaw me chi khat bak siam tur om hek lo kan pei thuaya zan ria po kan ei zui nga la khoteng hak thim le te in daruk pel vela chuan thang vel tur chuan kan in zui chuak ta a mani thang ve ve kan vel mai don ani atum khat na hi chu thim limbo man ni thina wang hian beise sang falua lova ma se ka beise ai chon ka ok tha tho mai ka thangkam zong ka vel chua dap nu chuan thlam lama chuan ka chowa thlam bul vela ka thang da ho chu ka han en pa boka pathum vel je chu lo ok ve nge thlam chunga lutin ka zupol o zong chu ka han chiara somle panga je talo ni a thuam loya nga pa chuan ka lo puwa rep turin ka lo ro man dia ma thuam loya po rei lo waron thleng zui nga la somni le pakhat chi o ka kan pu fel vek nu chuan a rep na tur tul siamin kan rep tlar ta dala tap meite nun felin kan urzui hluta zandar ko pela thok chuak le chau tur kan ni bok nen mutbu kai pharing kan bok zal tamai maya hlotlin kan in be sei thu te chuan soi dun sep sepa kan lo mu hil ni ngei tur ani ka than har meu chuan tap mei chu lo rem diak to tho chuakin ka han chom tha sok soka thuam loi chu kai tho mai ka han tuma ka han soi nok noka amu kom chala arum deuh hlat boka apang kan de sak chu alo savar mai aminga ka han ko tak mulmula chuan ron tho chuak ve mai boka aluna thule akho sik lek thuron soin mutha dam mai du thuron soya thang vel po chu pe me ulo ni ber zeblo chuan kei po chuan ka pe vak bik lova kan kal chau wang te po ni ma na mutha dam mak chu ka thlak hlel ber ani ve tho chu tiang vel te ni wang chuan atuk lama vel mai tur chuan thu kan ti tluta a mei chu tu al hlo in mutna kan pha tha sau sawa kan mu fel ta than maya ti po kan ti pe me ulo kan mu ta tang rei lo te a chuan kan mu hil zui ta a kamut na zon thlam chak lam bang ron ri do ta chuan kamu tuilai chu ka har hlol maya tap mei po lo rem le vek to ai mi thlon ang vela thim chani tho chuak lem lo chuan thom chu ka han ngai changa are zui wang mai boxi wa bakin thlam bang ron su ni ka ring maya mei po chom tha to lem lo chuan mu thi le mai ka tuma ka ching tan siar ti chuan angai te bok hian thlam bang chu ron ri le dot mai chu ta le bang thlang lam malam le hnung lam chu arwal deuh tho hian ron rita dot maya chu ta zet chuan ka in beng kang hal zoka
ka lukham hnuai ka si det chu la chuakin ka chhun kual ta pup pupa si det ta ka han en ta ka chuan thawm po chu re zui ve mai boka thuam loi chu ka han ena thlanglam hoi hian a sir tluk nga ta amutui viaw ani nge yang a har e lo kai har po chu ka tum chuang lem hlei lova thoma re zui tak mi a chuan kei po ka mu tha ve le maya muthile ro har sa ta deu ka har chiang to e mani chu tianga ka mut men kar lai chuan thom dang hriat tur a ron om le ta thlat mai mihring thom ngei ni poina hriat a chan chu mihring rum thom nge ni aring lutuk lo nangin benga verzar maya thlam kal hualin a rum mut muta bang chaklama ron kal lai phei chuan a rum thom po ka hre chiang zual ngei mai ka huai sen lo na lam takani bok nen ka lauril ru tak khop maya thuam loi la chu a har ve thei der mai si lo tlangwala pumpa thomeng mo wanga thian te mutui lai han kai tho ngot la chu tloma kala ve tum sang bok si thlam chunga e maron lut leinem ti in ka in nem top ringot mai ni minute somni chuang ma tur chu tianga kariana thlama kal hual nu chuan zoi zoi na thoma re tial tiala are tamak mai ni chu ma se thom chu ka ngai ven ru sha reng thova thom dang lam eng ma hria tur om tak lova chuan ka ngai ngam ta dewa arang theiang bera muthil chu ka du'a kamit ka ching wang wanga muthil ka tumru viawa atuma han tum na na chuan ka mut poron chuak chop chil vele maya mase kamu hil don siar siar tia chuan kan riana thlamin soi dot dot chuan min ti har le ta thlam chu in soi dot dota ka thu chuak le tange nge a ka thin te chu arim deuh tun to mai ani ain soi na sat nu phei chuan thlam ban le kal khang te chu ari deuh that that maya lir ngi ngani ngei karinga thlam chu a soi chim mayang ti ka hlau boxi thuam loi chu kai thot lan chua pui mai ka tuma zoi te te minga kovin apon sin chana chun ka han soi nok noka a har thei reng reng lo chu ta pon sin chu ka han the lim saka a taksa ka han khoi chia mai chu ka mur chuai mai thuam loi taksa chu hit veka a khong vek bok ka si det thor chu ka han en chiang chu le a mui te chu duk thlera a thoto reng reng lo ti ka hrenghal bok amar phu ka han dapa amar po lo phu to reng reng lo ni chu ka ham hai le lau thong lutuk chu ka bing deuh chuk chu ka a taksa khong to dana tang chuan a thi na rei deuh to po ni ang thlam bang ri dop awang ka har ma sak ber po khan aron tho chuak ve ho lo kha ni a khati lai po khan lo thireng to ti na ni thei ma yangem mani le mani ka in zota shemi lovin mithi ka lo mut pui reng maya ka thlamon pui ve ber khala ni zui heti lai reng po hian kariana thlam chu la in soi dot dot renga thlam chu soi chimang ti lo om khopani karia puipa thuam loya lo thi khong reng ringot po chu thil lo om takani to ve nen thil lo om danga lo om le ta cheu mai thlam hnuai tang chuan room thom lo chuak le ta tlat mai ni chu na tua room thom nge ni kan thlam ri na hi sang ang renga anhuaya polu thei veka engin nge momin mol ni te reng ni thlam hnuai lam chu en fia chak na ka nei ta tlat maya chuat dap chu ka keu dek deka ka si de chuan ka han chun ta le ka thil mu zet chuan min van thong te lu lem ka au chuak that nge nge ni thlam hnuaya chuan patling pakhathi lo oi dur dura chu wanga thlam po chu lo in soi ani o me a thom hnuak rong chu chiang takin ka mu boka tuna ka bulamu mek thuam loi thom hnuak rong chia chia hi ni ka au thot thoma wang chuan muang chang chuan a lu chu ron hera a mel ka han mu chiang chia phei chu ka mur chuak ngal vek thei thuam loi ange ni a minon chho mil ngur chung chuan zau tak hian a anga a kam sir zong zong po thler vek ni mai hian ka hria chuta za e mem le ring e mem hian a nui war war maya rang takin ka si de chu ka ti thim nga la ka mul thi chu ding tur pom lo a tril zo vek ni mai hian ka hria ka ti to kha chuta thlam kai tren chu ron ri thap thapa thlam kong khar chu ron in tol hong roka tuwe mo hi aron pen lu ta ni ti chu ka hre thei ka si de chu ka hum rana ka chhun ngam to hlol lo ani chuta ka mun na lama chuan ron pen phei chat chata minon bo tamaya karak ring ka talna sakhop mai arim che me ma arit e mem boka ka ke te chuleng vak vaking ka kut ka vai vak vaka ka khoi fu ve thei der si lo
min del bet mukti chu ka hre theia ka thote chu cham zowa ka mit sul sula engma reng ka hrezui ta lova ka har chua le meu chuan ni lo chuak war to a thlam nam thlak lama ka lo om dai bok ka mut bu te chu dar nei nuaya thuam luai po thlam bang heng hian lo thukun ngal boka ka har chua rual chuan rang takin thlam chu ka chua san nga la man ruwa engma po ka king lo kut ruwa khiang ka chuak ngal nal jing kho e na chuan hlo na te point ning kian san ta deuh bok nen khuwa lutin thuam loi boral thu chu ka han thlena kan khotlang wal thanem tham tak nen thuam loi ruang zon tur chuan kan thok chuak le ta a mak deuh mai hian thuam loi chu thlam chunga chuan alo om ho lova thlam noi alo om le dai to ni chu kan ria na thlam nok zia le ka mit menga tang te chuan thil thlen dan tur chun re thiam ani hlom nge yang zona engma min zo than lova zona eron nga hlom ti an mit menga tang chuan a hriat thei ti chuan kan thang po su ta lo chuan thuam loi ruang chu kan zon hong ta a thian pa bere ti lo chuan voi khat ma anin lama ka lang lova lang thei po kan hek lo kho sikin gatlun hlua cholkar khat chuang ma kadam lova zantin mumang lama thuam loi chuan min lo ti thai zia le ngal ka samte po tlakol veka rei tak chung chu miang mai ka khosak pha nge a mel rap thlak zia mol mai kha ni thei ngil har sa ka ti chu thil dang jong kha chu hun herliam ina herliam pui ve maya a mai dang war pup le akare zawlu tuk kha jong mi thla cham renga riat na ka hlote ni ngot lo chuan ka thei ngil thei po ka in ring to lo hialani vo in thleng po hian ka mi thla fia takin ala lang tin ka pate chuan vai thang kam ram ria na thil lo om ton chu min hril